Zirlai hmasa lamah khan rinna leh thil tih chungchang kan zir tawh a, vawiin atang chuan zirlai then thar kan zir tawh dawn a. Pathian ni vawili chhung chu Kristian nun kaihhruaina chungchang kan zir dawn a ni a. Vawiinah hian Kohhrana tel tur mite leh Kristian nun sakhaw lam tih kan zir dawn a ni. Kristian nun kaihhruaina hi ringtute Kohhran mite nun dan tur inzirtirna a ni ber a. Kohhran, khawtlang, chhungkua leh sorkar lama ringtute awm dan tur leh nun dan tur tih tur te kan zir chho dawn a ni. Zirlai pawimawh tak a ni a, hriat vek a har a nih pawhin ngun taka ngaihthlak zel kan tum dawn nia. Kan zir tur hlawm khatna, Kohhrana tel tur mite tih hi kan sawi zui anga inkaihhruaina inziak ang diak diak lo deuhin zirlaite tana hriat awlsam tur zawngin sawi te pawh kan tum dawn a ni. Kohhrana tel tur mite chu tute nge ni ang tih kha han sawi hmasa ta ila. A hmasa berah chuan Thlarau Thianghlimin an sual zia a hriattir misual nih inhria te, chutiang chu Kohhrana tel tur mite chu an nih a ngai a. Tichuan misual ka ni a, thi tur ka ni a, keimah chuan engmah lo ka ni a, chhanchhuah a ngai ka ni tih a mahni inhre chiang a, an nihna dik tak inhria te, chungte chu i an nih a ngai a. Miin a sual a hriat lova, misual a nih a hriat loh chuan Isua Krista pan a har em em mai a ni. Chuvang chuan sual nih inhria, Thlarau Thianghlim ina a hriat tir te, chung mite chu Kohhranah hian a tir takah chuan Kohhrana tel tur mite a point khatnaah chuan a ziah lan a ni a. Tichuan chung misual nih inhria te chuan inchhirin chhanchhuaktu an zawng thin a. Tichuan, damna, chhanchhuahna, himna chu khawiah nge tih an zawng a, tichuan Isua Krista chauh awm a ni tih an hriat chian erawh a ngai fo thin a. Ni lova, Isua Krista ni lo thil dangah an zawn chuan chu chu khawi dangah mah hmun dang khawiah mah hian a awm lo va ni tih erawh chu an hriat chian a ngai a, an hmu ngai dawn lo va ni hmun dangah chuan. Tin, misual chhandam ngai niin hria a, Chhandamtu Isua pantute chu Isua'n a hnar ngai lova, tichuan chhandam an lo ni a, Pathian fate kan lo ni ta a. Zirlai hmasa kan zir tawh ang khan chhandam nih hnuah khan tih tur a lo awm thin tih kan zir tawh a nih kha. Chutiang chuan ringtu an nih hnuah chuan Pathian thu ngaihthlak te, inkhawm thin te, in tawngtai thin te chungte chu Kohhrana tel te chuan an ngai pawimawh em em tur a ni. Tin, ringtu kal fawr lutuk, chak lutuk nih te hi hlauhawm thin a. Chutiang laka kan inven nan chuan Bible atanga Kohhran pa te ina an lo duan chhuah thurin kan nei a ni. Chung kan thurin te chu Kohhrana tel te chuan kan ngaipawimawh em em tur a ni a, kan chhiar anga kan hrechiang em em thin tur a ni a. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian pakhata minung pathum, Trinity, thurin te kan nei a, tin thurin dang tam tak kan nei bawk a, chung thurin te chu kan zir anga kan pawm anga kan ngai pawimawh em em tur a ni dawn a ni. Chu chu thurin kan hriat te, kan chhiar thin te chu kan thlarau nun, kan rinna nun pawh tichaktu leh tin kalsualna lakah pawh min vengtu an ni zel dawn a ni. Kohhranah kan tel ve anih chuan thil pawimawh tak dang chu kan awmna kohhranah kan rinawm tur a ni a, kan awmna kohhran ropui tak chu Pathian ina min pek, Lal Isua'n min dinchak Krista kohhran a ni tih hi kan chian a ngai a ni. Chu chu pawimawh em em mai a, tichuan Krista taksa chu a kohhran min pekah chuan rinawm takin Pathian rawngbâwl hna kan thawk ṭhin dawn a ni. Tin, a hlawm hnihna kan sawi zui leh ang a, a hlawm hnihna chuan Kristian nun sakhaw lam tih a ni a. Sakhaw lam kan tih chuan ringtute kan rinna kawnga kan rinna min ti buai thei emaw, rinna ringtu kan nihna kan tih tur emaw lam a ni ber mai a, chu chu kan sawi zui leh nghal dawn a ni. Pakhatna chuan ringtu chuan Pathian biak, worship, hi a ngai pawimawh em em tur a ni a. Pathian kan bia anga, Pathian kan fak anga, Pathian kan chawi mawi anga, chu chu ringtu ta tih tur pawimawh em em a ni. Kan chakna hnar pawh a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Tin a pahnihna chuan Pathian ni hi Lal Isua Krista a thawh lehna ni a nih avangin kan ngai pawimawh em em tur a ni a. He ni hi Pathian kan biakna ni a ni a, chu chu kan hre reng tur a ni a. Thil dang, ni danga kan tih theih tih nan mi tam tak chuan kan hmang fo thin a. Ni lovin, Pathian ni ah chuan Pathian kan bia ang a, Pathian tan keimahni pawh kan inserh thianghlim ang a. Chutiang chuan Pathian biakna hun atan, Pathian biakna ni atan, kan thlarau tan pawha sawtna ni atan kan hmang tur a ni. Tin a pathumna chuan ringtute chuan kan rilru tichhe thei, rilru dik lo min put tir thei thil chi hrang hrang a dik lo lama min hruai thei te hi chungah chuan kan tel ve tur a ni lova. Fiamthu te pawh a tha a, nuih hi hriselna a ni te kan ti a, fiamthu te kan thawh a, kan nui bawk bawk thin a. Amaherawhchu fiamthu bawlhhlawh te, tin fiamthu zahmawh rawngkai kan han tih ang chi te leh mi rilru tina thei fiamthu te a awm thin a ni. Chung fiamthu te erawh chu ringtute chuan kan tel ve na tur, kan tih ve tur a ni lo tih kha kan hriat fo a pawimawh a. Tin, Keimahni kan rilru kan ngaihtuahna pawh ti khaw lo thei thil tam tak a awm a, zu in te, ruihtheih thil tih te, chungte chu kan taksa tan a tha lova, tin midang tan pawh a harsatna thlen thei thil te a nih vangin leh Bible pawhin chung thil te chu ti lo tura min zirtir thin te a nih avangin chungte chu ringtute chuan kan ti ve tur a ni lo va ni. Tin a palina chuan sex avang hian thalai tam tak nun hi a buai mek a, tin chhungkaw tam tak pawhin buaina an tawh phah a ni. Inngaihna leh hurna lam a min hruai thei thil hi chu tih loh tawp mai tur a ni a. Tin, tleirawl te pawhin vawiin atang hian in tleirawl lai, in nun la thianghlim lai, in rilru in ngaihtuahna pawh la thianghlim hun lai atang khan thutlukna fel tak siama kei chu sex ah hian ka tlu ve dawn lo a ni, mipat hmeichhiatna ah hian tluk ve ka tum lo a ni tia thutlukna fel tak tun atanga insiam lawk pawh pawimawh hle dawn a ni. Tin a dawt leh ah chuan inthawina lam chi leh puithuna kan han tih te, hei ai en kan tih te, kut ze en kan tih te, tunlai thleng pawhin chutiang hriat tur chu a la awm fo va ni. Chungte chu ringtute chuan kan ti ve tur a ni lo tih hi kan hriat tlat a ngai a. Ringtute chu Pathian kutah kan innghat ang a, Pathian hnenah kan tawngtai ang a, a remruatna lo thleng thin pawh hi pawm thiam kan zir a ngai a ni. Hei thil te kan han ti bo va, a harsatna te kan han tawk a, chungah chuan Kristian ni ve tho mi tam tak chuan ai en thiam pan mai te, tin kut ze entir mai te, Ei, mi tam tak chuan an ching a ni. Chu chu pawi thin khawp mai a. Chung chu ringtute chuan chung aia hmanraw tha zawk chu tawngtaina kan nei tih te hi kan hriat a ngai a. Ring lo mite tih thin, tuna kan sawi bak pawh kha thil dang tam tak a awm ang a. Tunlaiah chuan entir nan yoga kan tih te pawh ring lo mi Hindu hoin an tih thin a ni a, heng te pawh hi tunlaina avangin tunlai nih duh avanga thangthar te hian kan tih ve zel a nih chuan chung te pawh chu a him ber lo thei a. Chuvang chuan kan rinna nena inmil lo hi chu han ngaihtuah vang vang ila tih ve loh kha a tha ber zel a ni. Chuvang chuan Pathian thu nena inmil em, Bible nena inmil em tih hi kan tehna fo leh tin Kohhran kan inzirtirna nena inmil em tih te pawh hi kan tehna a ni fo tur a ni. Tin, a dawt leh point parukna chuan Puithuna leh rindan at thlak a awm a ni. Chu chu hmanlai atangin Mizo te mai ni lo hnam dang pawhin an nei vek mai a, superstition te an ti a. Chung thil chuan mihring nun hrim hrim kan khawtlang nun te mimal nun te pawh hi mi tibuai khawp mai, mi phuar nasa khawp mai a. Amaherawhchu chu chung chu kan zirlai bu hi chuan Pathian thu leh khawvel pawmkawpna a ni, Pathian tak leh khawvel pawmkawpna a ni tiin min zirtir a ni. Chuvang chuan Bible pawh hian chhiar ila heng puithuna thil zawng zawng te hi chu Pathian thu hian hnawl ngam turin min zirtir zel a ni a. Chuvang chuan Pathian hi thil dang zawng zawng aiin a chak zawk a, Pathian ai hlo tur hi thil dang a awm lo a ni, Pathian hi ṭih a, chu chu pawimawh ber a, thil dang hi chu a hlauhawm lo a ni tih te pawh hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Hman deuh khan a kum tam tak liam tawh khan Aizawl tlak lam veng pakhatah khuan ram tha deuh mai, ram zau deuh mai hi a awm a, chu ram chu a tha bawk si a, mi nen awt em em mai a, mahse lei tura a neitute an han biak thin khan chu ram chu an han bel chiang a, chutah chuan Mizo, hmanlai Mizo in a puithuna chi khata kan ngaih lei ruang tuam kan tih ang hi a lo awm a ni. Chu chu ih A mi inphumna ang deuh hian a lei kha a pawng deuh a ni awm e. Khatiang kha a lo awm a, kha kha hmanlai Mizo chuan hetiang ram neih hi chu tha lo ve, chhungkaw pa ber hi hetiang ram an neih hi chuan a khampheiin in an chhuahsan thin a ni tih kha mi in an sawi thin dan kha a lo ni a. Chuvang chuan chu ram chu tha in zau in awt em em mahse la tumah khan an lei ngam lo a ni. Amaherawhchu i Aizawl pa pakhat chuan an ngaihtuah vang vang a, hetianga Hetiang ramah hian Awm lo pawh a ni ila, chhungkaw pa ber kan ni maw ni lo ve maw? A kham pheiin kan chhuak dawn tho tho a ni kan thih chuan. Thih ni kan la nei vek dawn a, chuvang chuan kan thih hunah chuan kan in hi a kham pheiin kan chhuahsan dawn tho tho a ti a. Tichuan chu ram chu a man tlawm zawk deuh te pawh a ni maithei e. Chutiang chuan a lei ta a ni. Tichuan hei tunah hian kum 30 dawn a lo vei leh ta a, chu chu ram leiruang thuam an tih Mizo puithun a thlak avanga kan hlauh em em thin awmna ram leitupa chu a hnuah phei chuan kum kohhran upa te an thlang chho ta a. Tichuan kham pheia a inchhuahsan a hnehin chu kum 30 chhung chuan kohhran upa te an thlang a, tin Pathian malsawmna thih a thih a kham pheia inchhuahsan aiin chu sawi loh Pathian malsawmna tam tak a dawng ta zawk a ni. Chu chu a tak tak a ni a, a hming chu ka sawi lo vang a. Chutiang chu a ni a, miten chutiang puithuna a thlak te pawh chu Pathian rinchhana ngam taka an tih chuan khatiang khan hnehna an chang a, Pathian malsawmna an dawng zawk thin tih kha chiang khawp a ni. Tin a dawt lehah chuan Bible-in min zirtir pawimawh em em chu Pathian hnena thil pek hi a ni a. Bible-in a sawi Chian em em chu i kan lak luh income, kan income atanga sawma pakhat hi Pathianin ka chan pual tiin Bible ah hian min hrilh a ni. Chu chu pek ngei ngei tur a ni ringawt mai a. Min a pek loh chuan Pathian ta kha a ruk sak tihna a ni tiin Bible chuan sawi a. Chuvang chuan sawm pakhat hi charity ah emaw pawl dangah emaw ni lovin ka inah rawn la khawm rawh u Pathianin a tih avangin Pathian in he khawvela kan hmuh theih chu Kohhran hote khawi Kohhranah pawh awm ila eng Kohhran pawl pawh ni ila chu chu Pathian in chu ni mai a ni. Chutah chuan leh pek khawm tur a ni a, ni lova charity ah emaw eng emaw thil dangah emaw sawm pakhat kan pek te hi a nih tur a ni lo a ni. Bible in min hrilh dan min zirtir dan a ni miah lo a ni. Chu chu a pawimawh em em mai a ni. Tin, mi thenkhat chuan sawnga pakhat kan han dah hrang a kan han pe dawn a, sum tam thamah phei chuan sawm pakhat pawh kha lo tam duh khawp a ni maithei. Tichuan a han en vang vang a, a van tam em an ti a. Sawm pakhat tam kan tih apiang hian han ngaihtuah ila, a nih leh Pathian hian sawm pakua zawk hi phut ta sela, sawm pakua Pathian chan sawm pakhat hi keimahni chan ni ta sel tiin han ngaihtuah ta ila, sawm pakhat hi lo tam reng reng lo a ni. Pathianin 19 phut lo 11 chauh phut hi van lawmawm em? tia chutianga ngaihtuahna chu in nei ngei ngeiin rinawm a ni. Ei, Pathianin 11 chauh lo phut hi lo va phut tlem em? kan ti dawn a ni. Chutiang ngaihtuahna chu hmang thiam ila pawimawh khawp mai a. Tin, 11 bakah hian inkhawm thawhlawm kan tih te, faith promise kan tih te, biakin sakna leh thil dang tam tak kha thawh tur dang thil dang a la awm a ni. Kha chu additional a ni tawh a, 11 bak a kan tih tur a ni a, chungte pawh chu Pathian en ila Pathian rin chhanin tichuan i lawm takin chak tak chungin pe zel ila tichuan Pathian malsawmna pawh hi ama zarah kan dawng zel dawn a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Tichuan vawiinah hian Kohhranah chuan tute nge tel ang tih te leh tin Kristian nun sakhaw lama kan hriat tur pawimawh te kan han zir ta a ni a. Khang te kha ngun takin ngaihtuah ila khatiang kha ringtute kan awm dan tur a ni tih kha chhiaing ila tha awm e. Chuan khang khak vawiina kan zir theih chu a ni e.